he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me meyal savale lalfanu vasilisa man la hian lalram pakhat hi a oma khomol pakwa pia le lalram dang pathum pia omania a omna chu a hla em ani chutalal om chu thil ti thei tak mai hi nia lalpa chuan thalkap thiam em mai a chak ang zeta them thiam hi aneya chu thalkap thiam chuan sakor chak mangkheng hi anei boka ni kha chu thalkap thiam chu a sakora chuangin ramwak turin ramhnoya akala kongzau takmaya hian akal zela anakina chuan konglaya hian savahmul lo al hlep hlep mai hi a hmuta a sakor chuan savahmul hi chu a omdan ang khan omtir mai mai ro ani lo chuan van doina itok mayang lo tia chutia sakorin ati awang chuan ding mewin angai tua ta chhar chu achak ta hle maya a chhara ni chuan lalpa an peanga lalpa chuan loman thatak an pe ngeyanga tunge lalpa in chu tiang anga lomana pek lo nga yang chung te chuan ngei tua hnu chuan a topa chuan chhar chu atum ta a chhara a hona lalpa hnena keng chuan a peta a lalpa chuan thalkap tu chunga kalom hle ni ma se a hmul I chhar thei ta sa chu hmul nei tu sawa al chu min lo honte I theilo ni vai chuan ka ngun ham hi ka le ka nga ilu ka tan mayang ati tamaya chu thalkap thiam chu lung chetaka trap chungin a sakor omna lam chu aron pana a sakor chuan kapu engwang ngi tra ti in lo zota chu thalkap thiam chuan lalpain me al sawa chu hon sak turin min tia ti na changa sakor chuan ka sawa mulkha la lo turin ka tirang chelom ma se lungai hlau thon ngai lovang boina em bi tok love hi ai har san na sajok hi ala omania lalpa hnela chuan vakalin vaimim bekza kan kalna tura the tur vadil phot ro atia lal hnela chuan vakalin vaimim chu avadila lal chuan lo pe a ti chuan an the ta atu khwa war te tia chuan thalkap thiam chu vaimim an the na hmuna chuan a vakala a sakor atanga chukin a sakor chu adu na tla turin an huchia ani chu thingkung phena abiruta a vile khata thliron thoa ramhnoi te chu arita vuk maya tuipui te chu sang tak takina phone vela chuta sawa me al sawa al hlap chu vaimim an the na hmuna chuan ron thlokin vaimim te chu achuk tanta chu vele thalkap thiam pa sakor chu ranglut tu kalo tlanin sawa chu a thlale lama arap bet tlata chu vele thalkap thiam chu alo tlan vele a sawa chu hruina ron tona a sakora chuanga sawa chu pomin lal in lampanin tlan ta chara chu sawa al chu lalpa hnena apek chuan lalpa chu alo lom hle maya lom thu te hrila a kai san tir boka ma se chu ti pa chuan ti tur dang atukta hei sawa al me al sawa po min lak sak thei ania chu wang chuan nula pakhat lalfanu vasilisa po min ron hroi ho sak thei nge yang ani chu nupuya ka nei do ni ani chu khovel top rata ni eng tak lo chuan hmuna oma ani ngei chu ka du ni midang tu ma ka du lo min ron hroi ho sak thei lo chuan ngun nam hian ilu kalam yang min ron hon sak thei ve thungi ro chuan silver le rang ka chakin ka vurang che alo tia chu thalkap thiam chu a sakor omna lam panin da satakina ron trap le ta a sakor chuan tingi tra kapu ti na lo zot le a tlangwal chuan lalpain lalfanu vasilisa hroi ho sak turin min tia ti in a changa sakor chuan trapin lungai lo la har satna lian thama po hi om lo chu a ai thalo zok po omania
nelpa hnela chuan vocal le la puan in a chhip rangkach ka siam le izin konga I ei le I in tur vadil phot mai ro atia nelpa hnela amamo te hrit chuan nelpa chuan puan in a chhip rangkach ka siam le a ei le in tur te chu alo pe a chung te chu kengin thalkap thiam chu a sakora chuangin a chuak le ta a khobol pakwa le lalram pathum te a pel hnu chuan tuipui dum pol rui atanga ni lo chhuana hmun chu alo thleng ta a hlat em awang chuan engtiang a rei nge kalpo hriat ani lo chu tilaya tuipuya chuan silver longa nelfanu vasilisa chu thuin a rangkachak long karna hmang chuan a long chu alo kar vel meka chuta thalkap thiam chuan a sakor atanga chukin a sakor chu hnim te peta a du du om turin a thla ani chuan a puan in a chung rangkachak chu a kaita a dawhkan a ei tur te le in tur te chu chhopin nelfanu vasilisa ngapa chuan alo ein alo ina nelfanu vasilisa chuan puan in a chung rangkachak nin a endet sar sar chu alo hmuwa a long atang chuan lo chukin hmuhnawm ti tak chuan puan in chu an en vela chuta thalkap thiam chuan chibaile nelfanu vasilisa khongein ka dawhkan hi milokil pui ve ta che ramhlata ka tanga wine karon ket hi hantem ve te ti in alo soma ti chuan nelfanu vasilisa chu lo lutin an ein an in duna an hlim hle maya nelfanu chuan anowa wine chu a in zo veka amute ti chuak kin tui tak mai chuan amu hil ta chu vele thalkap thiam chuan a sakora kova a puan in chu a thlep tha a nelfanu vasilisa chu pomin a sakora chuan chak mangkhengin lalin lampan chuan an tlan ta an tlan chak zia chu thalka chu ang zot a chakin an tlana lal in chu an thleng ta a lalpa in lalfanu vasilisa hmu chuan alo lom em maya thalkap thiam chuan ti tura ati te thataka ati saka wang chuan lom thu soi baka a kai san tir le ta masel lalfanu vasilisa chu amu hi la lo har chuan hriat ngai lo na hmun tuifin riat pol omna tanga hlalu tuka a omani ti a han hriat chhuah chuan lungai na trap na sat amaya a tra na sat em awang chuan a hmel te chu lungain a thim zo ta a lalpa chuan lungai lo tura angin hle poin om zia om si lo in nei puya asoma chuta lalfanu vasilisa chuan chuti ni chuan helaya min ron throi tu kha khovel topa ko omna vakalin ke in nei kor fwal tur tuipui lai taka lunglian pui hnuai mi kha min ron lak sak turin tiro chu ke in nei kor nen lo chuan pasal ka nei lowang ati ta tlat maya lalpa chuan thalkap thiam chu ko le in kalvatla khovel topa mi ni chhuana hmuna tuipui lai taka lungpui lian takoma chumi hnuai chuan lalfanu vasilisa mo kor oma chu ron hon ro ani hi nu puya nei ka duwa muang chan ka du mi alo ania I ron hon chuan hausa takin ka siamang che ama ai fe na sain ma se ni lo chuan ka ngun hna me ni lu ka lang atile tamaya thalkap thiam chu asakor lampan chuan lung che takin a trap le ta tun tuma chuan thina ka pum pel to ho lawang atia asakor chuan ka pu nga tingai tra ti in lo zot le a tangwal chuan lalin tuipui mong lai takami lalfanu vasilisa mo kor tur in mo kor la turin min tia atia sakor chuan kha savamul al kha lo turin ka hrin che ni lom ni kha engpo ni se lau reng su mang an la tak tak po ani lo ve hei aya mang an thlak zo ki awmania le lo chuang la tuipui pan chuan ka lang le atia engtiang a rengen kal chu tu ma lan hrelo a topa chuan tuipui pol phut mai khovel topa mi chuan vathleng ta hlol maya akama chuan an handinga chuta tuipui tang chuan kai kuang lian tu mai hi lo chuakin an lam chu ron pana sakori na lo mu ve le chuan a mei chu alo ra be saka kai kuang chuan min zo sham ro sakor min thi tir su I du apiang ka ti sakang che ati chul maya sakor chuan tuipui monga khwan lungpui lian deuh mai oma chumi hnuai chuan lalfanu vasilisa mo kor a in thok ruwa chu mo kor chu min ron lak sak ro atia chuta kai kuang chu ring em mai hian han awa chu vele tuipui te chu a ron phula tuifon te chu sang tak takin a ron phona ti chuan kai kuang lian te
kai kuang te te chu vào ko ma chuan ron vak chuak ta suk suk maya mun ti na tanga ron vak chuak ni ya an tam em maya chiar sem ruang an ni lo kai kuang an ma ni ko chuak tu chu an upa ania kor chu la turin thu han pe a ti chuan tu ya chuan an lut le a darkar khat po tling lova kor chu an ron keng chuak ta a thalkap thiam chuan kor chu la in lelpa hnena chuan a peta a ma sel fanu vasilisa chu alo lul khop maya chu thalkap thiam chu tui sowa a in chia phut ma lo chuan lelpa chu anei lo tur thu a seile tatlat maya chu vela lelpa chuan thira siam bel liana chuan tui a chhun kha tira a chuan so tir ngal boka a so vele thalkap thiam chu the thaturin thu pe ngal zunga kim chu pe fel anita tui te chu so bo a asir vela chuan a so te chu a per kwal vela chu hmuna chuan thalkap thiam chu an ron hruaya o milungai khongai thlak chu kawani te reng em engtin nge mo mi engin nge mo min bola kha sawa mul al kha kalo lak reng le engwang nge ka sakor thu soi kha kalo oi lo ni atia chutia asakor hming han cham chia chuan hri chuak sokin lalpa hnena chuan o lel ro pui ka thi ma hian ka sakor kamang tha thei dan min kalti ro ti in nge na lalpa chuan a tha lom alo tia ti chuan a sakor hmutur chuan a kal le ta ami tui te chu asur zung maya sakor chuan kapu engwang nge tra a ti in lo zota ani chuan lelpa in tui sowa in him turin min tia atia asakor chuan engma hlau lo la trap to su ithimya lawang atia tui sowa po engtin ma a om lo nan apu chu enge mo hi a han cham hnala ti chuan thalkap thiam chu lal chhia hlo chuan hruain tui sowa chuan a the lut ta apil bura a ron lang chuak le a in hnim le a chuta alo zuang chuak chu le alo hmel thatta em maya a hmel that zia chu kai na soifia seng lo zia sen poni bok hek lo lelpai na hmu chuan mel thatna nia angaya ni nge yang tui so chuan a zuang lut ve ta anung chungin a in chhum hlum ta ani chu ti chuan la ruang te chu an phum hnu chuan a ayalal turin thalkap thiam chuan thlanga lelram chu opin alal ta a lelfanu vasilisa chu nupuya neya kum tam tak dam donin hlim em in nom ta ni atop ta